Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir tur chu an lunga leng ve nge yang ti hla kha guitar ol samten perdan kan zir ho le don ni masabera chuan scene kan langa chuan C7 kan mang tel don poka ko jung te in third string third fret a han kan met telanga kha C7 anianga chuan F chuan G G7 kan mang bokang ko jung chalin first string first fret a kan met telang chuan minor A minor D kan mang telanga E hi kan mang tel bokang chuan hela po hian strum dan chi khat chau kan nei lenga chu abul changa top thleng kan kwal le don ni down down up ti khan o down up down up down up om kho har zangin na don vel trina he shin nun parang vulai Zaitin kan vor lai kha ngai tri e chian pe kha kan lên na đang dâu ta si gặp mình an chia chua zangi kan nun dan chun an don kirve anga an lung aleng ve yang han hoi vel hian lang tin dam dia chal rau mai zirian lên col eng lên xem đam thì phim lên thì đã lên tên nung ra sham thiam tên